oleh cibai vek oleh kema aku karsia siam dangkat tilang doni karsia ka aku karsia dina karsia ka siam doni cubang kal mai te kal mai te si kema aku karsia siam dorlo kukar ka achelo po lo po sia lo hạt tiang mấy thar le thak mấy tu rom a chia po ni lo kha nang ni thil ka sia me ti eng ma hin siam thiam tak tak lo phakar che hin thiam in phakar hi mi zo hin kan la le nga la thalo te mai ni kal te ke ma kan cheng sual be o kapu chu chi bai vek ule tun truma hian min in tinina kan momo em mai mi tinina kan momo te po ti la adi ko me gas lighter se siam dan karon tilang dona hei gas lighter ni a hei hi gas lighter man tlak to lo ani tun truma hian en tinge kan siam that le ang pai mai lovin en tinge man tlaka kan chua le ang ti kha karon lan tir tum berani ole ama saberin kan man da momo te le kha thap kan ti sen paper kha nia ponchia kha ani de top mai ni ti chuan apoi mo ber chu thil engpo ni se kan thia donin kan siam le donin e kan thia lai hian uluk taka camera a tha hilak sel tur ni a kan thia dan in to thi chu ti lo chu theng hilol em vo chuan rum kan tiang chi te khang kha thina wangin thileng po siam don nila e kan thia ma in uluk takin tha hi kan la ke turani chuan helai phea hian hei hi her thon turani o ti kan her thonang ti khan hei kan an her thon ta a chhunga heng hi alo om ta ni o heng hi uluk taka thla kha lak turani heng hi chhunga om mai kha chu ni ta a ti chuan hei hi ti hen kan pot phoyanga o kha he ti hian ani mai a ti chuan hemi chhunga hian lak tur kha ala om le ta ni chu he lai tang hian hei kan mu them o hemi por tang hian a chhunga om hi hol chhuah tur ani ta ni khu kan hol chhuak ang o ti chuan hei thir mum he teng mang hian ti hian kan hol chhuak mai nga hei hi chhunga lom don hei hi khana bun chhuat hei ta khanan bun chuak ta hei hi chhunga lom le ta ni hei hi ti chuan hei hi a po phoi le thei ta helai hian a po phoi le thei ta ti hang kan pot phoi le ta ti chuan hemi thir tum te hi alom ta ni thir tum te hemi a hian thir tum te lo om ta ti chuan thir tum te chhunga khuan i hela tang hian apun chhuat le thei ta ti hian ti hian dam doi mu mang deuh kan ti don nge ni khang kha alo in thua ta ni ti hian pathum lai mai khu dam doi mu mang deuh hei he tiang ang hi pathum lai mai kha alo om ta ni ti chuan hei hi hemi hi kan hol chhuak lenga hei hi chuak le thei ta hei hi gas vakap al tu tak thir ron lor khan ta ni tui ek du em hei hi le kha thapa fai taka shruk tur ani
phái takin kan hruang a chuan a track kha a thabik don ti hen a track na lai tur ni wang khan uluk devin uluk dewan o fai tur ani ti kha kan sei du a ti chuan enge track thei lo chan ber kha kan ti chuan hei tu na chuan ala chelem lo ni heng dam doi mu mang deuh kan ti mai dam doi mu a lung te pawh ning chu ka hra chi lo hi heng hi poimu em ma heng hi ti fai tha tur ani khon var tui te a silfai a chumin nuwa ala bal ani chuan lekha thap te a atlang rual to lo kha han hrut rual tur ani ta ni ti hian an hrut rual li la thì khang hrut roll ta atin hei helai spring a hian thir ron lor a oma he suk chu tu khani hei po hi helai very shruk fai le tur ani le ka thap bok hian ti hian a zuk chu track tu ber khani wangin thiang kan fai leng ti khan fai takin cover tuiten aponte kan silanga tin he mi bom hi silfai thata tha henglai tlang kual vel hi ti fai that lo chuna track kha thalo thei ta ni chung lam pang hi bik takin ti fai han tur ni pon sia in ti hian kan hol fai vek nga tui ek zong zong te khang kha ti fai that tur ni ti hian kan hol fai hanang pon sein fai takin kan hrunga ti chuan kan duanga fai kan ti hnu khan fit khom le to mai tur ani sei tong khan athla kan lak zel lo chen fit dan kha kan hredon ro ani chu kan thereng don ya athla hi lak zel tur ani thì kan hol lut leng hei hi soi tong khan a gas backup track tu ber khani a ti chuan heta hian chin kan soyang khan heta hian hi lai tar lung ang deuh kan ti dong nge ni a lung kha ti ve meng o kha pathum kha kan rem le don ni tin kan rem le thlapang tian thirin kan han hol rual han rem dik thapanga chung hnu a lung sei hi hemi lung sei hi kan nor lut leng ti hian lom don ta ni ti hian mo kan hu thiamang a har lo tu kan ni siam hi har lo takani chu machina kan a thon thei kan ti lai han kan hol lut leng ti jong hian ti jong khan kan hol lut lenga kan nem lu tang ti hian lo om leng ti hian ti chuan hei hi huta vo thak tur khan di le ta ni chunga hian kan hol lut leng kan hol lut ta hei hi adal tu washer kha an ta ni hei hian kan an chin leng thang kan juk chin si chai ta chuan hei hi a ko zau lam atang hian kan thunang ti khan kan thun ta a chu helam hi a lo zui ta ti hian lo chhong het nge ta helam hi
hết à của hiện cần thun thà lệ ngà hồ thì khan hay hiện cần dục chín lệ đồn này hay chú hết mấy cần tị kha tí giống kha này tí giống kha này khan gas lighter tra kan nei le tamai ni thì chuan dang lei ngai lovin kan pai mai tur kha kan siam thale ta ti na ni ole video te min lo thlir sakawain kan lom tak seta video dot le beng war thak tak tak ron ti chhuale kan tumanga kan channel hi min lo subscribe sakve ula like te min lo pele ram ula ti chuan mi tam zok in an lo chhor pha thei don ni he kan video hi ti kha kan cha le lom du cheu ni e ko lo me